kumsang khat zariat chawa camera an ron mu chwa tira tangkhan Thlalak vel hi thil hlim takani pia thil poimo takani chawa documentation atan le inzirnan te thil lem lo hi acha maya chuan Thlalak tam takta hi chu kan ena kan hrethiam mai thina lelama Thlalak then khatero anmak awangin mitam tak expert te tak nial poin an hrethiam lovin an soifia thiam lo thina chung Thlalak mak tak sawifiah theih lo te chu tun tuma hian kan en ho le don ani The sunburst flowers calling on warm days overdue, but James Courtney le Michael Meehan te hi long pakhat SS Watertown na hian crew an ni a kumsang kha jakwa somni pali dai to kha ni a voi kha chu longa tanki pakhat oil omna oil tanki an ti chu anti-fire hetian anti-fire lai hian oil khuna chalu tu ka wang chuan an nun na an chan ta Mexican tuipui kama an pani hian phum an ni ta a an phum ni hi December ni li ani mase hi crew member dang te hian an pani hi an mu nun berna ani ho lo atuk mai atang chuan tlai thim dona mak tak main crew pakhat chuan tuifona chuan an pani mel hi a mutlat mai second som vel an ron langa anaral le mai thina ni engemaw za chu ti hian an ron lang ta thina crew member dang te pon an mu vek to an thla hian long chu azui ve zel ang mai ani an captain Kit Tracy chuan tui thla chu alata a voi som paruk layala kan soi to angkhan kumsang kha jakwa somni pali dai to kha ni a thla hi an lana a khopuya printer angaya an han print chuan Thlalak som panga chuan engma lang lova atop pera chuan tuna kan mu hi lo lang ta anni hi James le Michael ate ngei kha anni boka he Thlalak hi siam chop ani lo ti fin fia ani bok vo in ni thleng hian he Thlalak hi soifia na ala omlo kumsang ni som panga February ni somni pasari khan dailin puwa hi haiku stairs anti stairway to heaven anti boka chuan alona stairway to heaven a leilon te hi a hlui to ema atui ek po tam lo tuka kalphalani lo bok khar makani to a mi puite tlo po phalni lo ma se kal tok hi chon omve zeu boka ma se dailin hi ama in akala hemi tum hian thla ala chhozela athleng sanga Hawaii a Munalua Velia omani hemini hian dailin puwa hi arun kir le to lova achung te mang ang chuan thunei tu te an shila na sataka helicopter te ne na zon ni ma se mu anitami alo hetia mak tak maya abo mak ma hian Thlalak social media alo post man baka achung te Thlalak alo thon boka hetia Thlalak zinga hian thildang lam takan muta thingle rambel thla alak zinga chuan mi papa khat lo lang tlat mai dailin hian he thla alak hian he pa hi om ti a hriat arin om lova he pa hi kalpa ngai na kal lova kun deuh mai hian awak deuh ang hian akala mi te chuan he pa hi dailin bona hian a in nam hnoya ngem o an ti hiala dailin chung de po hian he pa hi hria chuan hria tir wat turin mi puite an ngen hiala ma se vo in ni thleng hian he pa hi tunge ti hriat ani mi alova dailin po hi mu ani le to chuang lo skunk ape hi Florida a mi te soina sat atak ang deuh thon thuang dewan soive thin ani a mi then khatena tak ngei nan mu thu soi thin ma se mi te nan lo thu tak lem lo kumsang kha jakwa som sari le kumsang kha jakwa som ria chhokhan hetiang zong ang deuh mishing ang deuh lian bok chi hi khobul vela awak vel thin ni in mi tam takin an soya lak thu tak ani lem lova ma se kumsang ni aron in her chuan Saratoga County Police te chuan Thlalak pani an dong nol mai athon tu hi tu ti hriat an ni lova Thlalak a hian ramsa nge ni lian tak mai multhup mai hian camera aron ena a then boka camera flash awanga amit sen chuan atirap om zual hle a Thlalak po hi alar ta ema mitam tak chuan ahma a report te kha adikani an rin pha hiala a chan chu an soi thin danin a inang box sia rin thu maya soi chu ti thei om chun anita
North Yorkshire, England biakin pakhat Church of Christ the Consoler tia chuan Thlalak pakhat a awma he Thlalak hi the Spectre of Newby Church ti ani alatu hi Reverend Kenneth F. Lord ni in kumsang kha zakwa somruk pathuma alak kha ani a kan hmu ang hian asira hian mi pakhat sak tak langtlang the kumzabi som paruk na hun live vela pui thiam tharau ni om takalo ding zur mai photographic expert te chuan atak nge ani thuan soya mitam takin tharau te hi an om nge ani ti chiang tu ani an ti hial he Thlalak hi kumsang ni som parukhan West Virginia ala kania tourist te chuan an soi thin lar tak Bigfoot ani an ringa thlalim ang deuh hian a langa alu po hi mishing bangai lu aya lian ani a ama po hi a lian hle a adindan a poster hi mishing bangai dindan nen po a in ang lo hle a mishing chuan ni mi si lo mitam takin Bigfoot ani lo pu in mishing te mu zen lo thil siam mak tak ani an ringa mishing ang hle ma se ani si lo eng tak chu niang mo kumsang kha zakwa somruk pasari khan police mi pakhat Canada acheng Stephen chu azin atangin a ron ho a hetia aron ho hi ama ami angani to hau lo a o madang lam a o ma hian ka nga oma akan dan chu kan hmu ang hian dot angina thlia maya doctor ne na ain entir fata doctor te chuan hetiang hi voi khat ma an la hriat ngai lo thu an lo soya Stephen chu engtia hetiang hi nge ti doctor te na han zo chuan a chana chuan doctor te chu a thong khop mai lung a zon na lama van lama chuan UFO ni om tak pani a hmu thua soya pakhat zok chu abula aron tumin pakhat zok chu a thlok bawa Stephen chuan US Army te an aircraft an siam mo lo tim maya alem te chu penicillin ziaka azia zo chuan omre emawang chuan avakal naita tranpuyan ngai le ngai lo awanga ivena chu veli a thlok ngal dai hetia an thlo chhoral hian ama chu ge sin nge borakin aron chem khum vak maya he hian a oma mi hi asiam ta a athu soite hi phwa chop ang hle ma se Stephen hi thil phwa chop mai chi ani lova UFO ani epo ati kherlo enge ani hria chian lo wangin Stephen po hi he thil thena tanga kum som thum nu thleng hian ala dam chara athu soi hi athak lova angai rengbok Canada a UFO case lar berani ta a he Thlalak po hi khovel pumalarani ta ni kumsang kha zakwa somsari panga ugas thla khan meche pakat Diane Barthelot le apasal le afapa te hian Worsted England St Mary's biak in antloa antlo chan po lum anti lutuka wangani Diane ber hi biak in malama hian awa thua heta hian apasal hian thla alo lak saka helai hmuna hian zin an nia an ho nuwa Thlalak hian en le chuan tharau ang tak mai thomhno hlui lam in bil mi chia hi alo lang ve reng mai ni puyaron nia an vakal le chuan an kalna biak ina hian meche pakhat thla white lady an ti mai chu alo lar hle ani ti an sheta a lar hle ma se mi tam takin an lo oi lem lova daini te chung kwa wang hian he St Mary's biak in white lady po hi mi tam takin an oi pha ta ani kumsang kha zakwa somruk pali December thla khan Robert Lee Serek friends pa hian motorboat ale tharve a anupui fanau te shroin alom nan thliar kara hun inge mochen ompui atuma a motorboat chuan December ni som pahnia Stone Heaven Bay an paltlanga chuti lai tak chuan Robert anupui chuan tuya chuan thilmak tak maya muta lian tak sei takani ulong lian tak ang hi apian phung chuani a kan muang hian athla an la tanta anpa be Roberta chian pa chu inti huain video chiang zo kala turin tuya chona zuang thata a he thil mak tak mai hi athia mon ti a ma se lo thimia lo Robertan video lak ve tum chu aka alo anga an lampanin ron cheta an hlaulu tuk chu long chuan an kalfata he thil mak tak hi chuan lem lova akal bauta daya he thil ding lama hian hliaman huboka alua achal chung deuh malam sia hian mita nei thu an soibok ataksa a engemo kut emo ke ron lor chuak engma omlova amam pul mai ni in an soi
mitam takin an oi lova photoshop ani hial tian ringa robert hian a phwa chop mai mai ani te ring pol an omboka he thalak hi hook island sea monster tia pho in a lar maya photoshop ani ring ma se photoshop ron chwa ma kumsom ni pangaliam ta da yami khani to sia thudik nge thutak irin dan ani to mai ani chu kumsang kha jakwa somnga pakwa march ni somni pani khan Suffolk England mabel scenery le apasal te chu thlan muala an kala mabelinu hi nire lote a khana thi a thlan an tlo dona thla ti an la dona ni an hodona apasal kara alu to chu mabeli hian thla alak saka he thalaka hian an han en let le chuan mabelinu ang tak mai chu apasal hnunga hian alo thuwe reng ni in heti la hian ankara hian midang tu ma an chuang lova nu pa chi akalan ni hei wang hian me beli chuan anu in amang tha dana angai ta maya he hi an chuan na kar ngei bula adam lai me beli nu ding lai ani a photo expert te chuan double exposure ani theilova le lamdar thalanga tanga ron langpo ani theilawan ti a he thalak hian a hun lai chuan American chanchin bu alwa na sahle ni kumsang kha jakwa somruk pali khan papakhat gym temple ton chuan phul mun moi taka alen lain afanu thla alak saka afanu hi Elizabeth ni in akor thara ha ka wangin apa hian thla alak saka ni nge a voi thum a meta heti la hian afanu hnunga hian tuma an omlo ni in a soya an thalaka ron chhuwa chuan thalak pathum zinga alai a mia chuan he no pangte hnunga hian astronaut ni om tak aron langve tlat mai kodak expert te point an endik veka siam chopani em ti te ma se he hi atak nge yani an ti a Jim Templeton hian a larpui em mai le ngal vo in ni thleng hian he thalak po hi soifia theitu an la omlo ole khang thalak haute kha comment section lama kan ngai dan kan soi haule theu don nia